question number 1, 2, 3 le 4 te hi factorize by splitting the middle term mangin kan chok do nanga heta hian thil factorize thei splitting the middle term manga factorize thei chili kan tar langa heng hobi kan thriat china kan thiam chuan thil dang po kan thiam vek don ani ma saberin question number 1 en taila chuan number 2 a hian 3x square minus 10x plus 8 ania chuan number 1 le 2 hi in analyze an neya in analyze chu a term nu nung ber a last term hi positive ani number 1 a chuan tila hian plus oma 10 ma number 2 a chuan 8 ma plus oma kai kalo chin chi ta ila kan chaw thin dan tura chuan amma sabera number hi x square bula number hian a to berami constant variable velo x nei velo hi kan vo multiply thin don ani ta hian true le 10 kan multiply ang true le 10 kan multiply chuan 23 lo chuak ta a khalai kha chin chi ta ila true le 10 kan multiply a 23 lo chuak ta ni ti chuan kan split dan tura khan splitting the middle term ani wangin alai mi hi phel dar tur lo ni ta ti chuan kan ngai tu na dan tur chu number pahnih kan multiply a 23 chuak thei tur heta plus wang hian plus a 9 chuak thei tur kan ngai tuang chumi ni chuan 23 hi a chuak thei dan thang te lo en taila multiply a 23 chuak thei na chu 1 le 23 multiply na chuak thei a 2 le 10 multiply in 23 chuak thei a 3 a om lo a 4 le 5 multiply a chuak le thei boka chuan 5 le 4 a chuak thei boka ni chu tin a kim to don ta 23 chuak thei nei helaya 23 chuak thei na ho kan tar lan jinga hian helaya question a to pera hian plus ama wangin bela 9 chuak thei tur bela helaya alai mi ang chuak thei tur number kan zong dan chumi ni chuan henda hin en ta ula 1 le 23 a chuan belin 9 a chuak thei lawa bela 9 chuak thei na chu 4 le 5 kilometer ni 4 le 5 hi split nana kan man tur chu ani ti chuan ti hian kan tiang 2x square plus hemi hi du chuan ti hian jek taila 9 aya hian 4 le 5 kan da anga 4 plus 5 chuan x a chuk kal le nga a topa number chu nga in kan lang ti chuan a next step a chuan bracket kan open ang 4 le x chu 4x ni nga plus le plus chu plus a chuk nga chuan 5 le x kan multiply le nga ta hian 5x a chuk don ni amma saber le anung ber chu khoi dang lam ve ngai lo ti kha hriat tur ni chuan tram masa pahnih hemi te tang hian common kan lang hemi te pahnih sem thei tu lian ber 2 le 4 sem thei tu chu true ania chuan x om ve ve boka x kan na lenga ti hian chuan common hian kan lak chhuan ta kha divide thin tur ani 2 a 2 in divide chuan 1 a chuak dona x hian x square kan divide chuan x pakhat la bang plus 2 le 2 a 4 kan divide chuan a voin hi nia x le x in cancel lenga a bang om ta lo chuan plus anung zo atang common kan la leng hemi te pahnia hian pangai na sem thei ve ve van panga kan tianga chuan tan x oma tan x om ve ta lo wangin x kha chu common a tel thei ta lo ni chuan ma kan tiang thau khan kan common hian he kan divide anga panga he kan divide chuan 1 a chuak dona chuan ta x la banga 1 kha chu ji lan kher ngai lo ni plus pangai he hi avai ni lo ni ta factorize hian kan diglo kan in na tur chu bracket chunga mi te an ang nge nge tur ni
common kan lak nu bracket chhung mi te hi ti chuan common bracket chhung mi te hi kan la dun lenga x plus 2 kan langa chuan bracket bon mi hemi le hi kan la dun leng hetan 2x oma plus 5 hi answer ani don ta ni number 2 3x square minus 10x plus 8 kan nei le ta ma kan soi tong tho khan ma sabera number le atop bera mi multiply tur ani 3 le 8 kan multiply chuan 24 a chhawng 3 8 jar 24 kan nei a ti chuan 24 multiply a 24 chhuat theina en taila 1 le 24 kan multiply hian 24 a chhuak theia 2 le 12 kan multiply in 24 a chhuak le theia 3 le 8 kan multiply in 24 a chhuak theia 6 le 4 kan multiply pon 24 a chhuak theia chuan tu tle chuan 8 le 3 kan multiply in 24 a chhuak thei boka ti chuan hei chu chunjam ngai to lo 8 le 3 ti kha 3 le 8 nei nang renga next ha chuan 12 le 2 te khana kal le dona chun hilaya 24 chhuat theina howa hian plus ani wangin bela 10 chhuat theina kan zonga multiply a 24 chhuat theina zinga tang hian kan bela 10 chhuak thei tur chu ngen tang tai jon 10 a chhuak lawa ta point 10 a chhuak lawa ta pot 10 a chhuak lawa 6 le 4 a hian 6 plus 10 chu sorry 6 plus 4 chu 10 ani nga chuan 6 into 4 ka 24 ni bok ta hi kan number du lo ni ta ni 6 le 4 kan hmang don tin ani chu ti chuan chungam yang tho khan kan copy lenga 3x square minus kan tinga 10 a hian 6 plus 4 kan danga x chuan plus 8 noya bracket kan open lenga minus into plus chu minus lenga 6 le x chu 6x minus into plus minus 6 in 4 into x chu 4x chuan common kan la leng hemite pahnia hian 3 le 6 sem thei tu chu 3 ania x om ve box x pakhat kan la chuanga common chuan pathum he vai khat ania x in hei kan divide chuan x pakhat la banga minus pathumin hei hi avai ni x le x in cancel tawng minus hemite pahnia hian 4 a common le ta 4 in divide ve ve thei wangin chuan 4 in hei divide chuan 1 chi chhawk dona x la bang thunga chuan ta hian fim phur tur common hma hian minus om reng reng in minus into plus chu minus ani tawnga palin hei avai ni ani leng ma kan chei tawng khan bracket chung mi enang le che ta ni bracket chunga inang te aya hian pakhat zawk kan langa ti hian x minus 2 kan langa bracket pon mi te kan la ve leng 3x oma ta hian heta minus 4 oma hi answer lo ni ta ni number 3 x square plus 7x minus 18 kan neya hetai chuan amma saber x square bula hian engma in jek lawa 1 chi om ti na ni chuwang chuan amma helaya 3 le 8 kan multiply a 24 chhok dei angka ativet ani ve ta don lawa 1 hian ato ber bi multiply ma ula hei tho hi chhok dona chuwangin multiply lo nen khan nang reng don ani ti chuan tuna kan ngai tu dan tur chu tu le 1 le 18 in multiply khan 18 a chhok dona te po ti taira chuan 18 chhok theina number kan ngai tu leng 1 le 18 a chhok theia 2 le 9 a chhok theia 3 le 6 a chhok theia 6 le 3 a chhok thei boka chuan heng ho hi multiply a 18 chhok theina lo ni le ta chuan kan ngai tu dan tur chu 18 hi minus ani sia 18 hi minus ani sia multiply a 18 chhuat theina atang hian paya 7 chhuak tur kan jong paya 7 chhuak tur hengo en ta ula 1 le 18 pai chuan 7 a chhuak mi lowa
9 le 2 pai chuan 7 a chuak thei thunga 6 le 3 pai chuan 7 a chuak lowa heta pawh 7 a chuak lowa ti chuan kan number du chu 9 le 2 hi ti na lo ni ta ni paya 7 chuak tur ani wangin ti chuan ti hian kan remanga pai tur ti ka hria tur heta minus om chuan pai zel tur number 1 le 2 a chuan a top bera main a top bera eta hian plus oma heta pawh plus oma khawang khan ta hian plus oma khawang khan bela alai mi ang chuak ka kan ngai tu zel ta ni ti chuan kan number du kha 9 le 2 ni wangin pai tur ni boka x square plus kan tinga bracket chuang kan payang 9 minus 2x kan tinga minus 18 ti chuan x square bracket kan open anga plus le plus chu plus aninga 9 into x chu 9x plus into minus minus 2 into x chu 2x minus 18 chuan tan common kan la le don ta ni tan 1 oma tan 9 oma number a common lak tur om lo ti na ni x om ve ve thunga common a x kan na lenga chuan x hian hem divide ta ula x pakhatin x pahnih in divide chuan in kan pakhat kha in kan senga tatangin pakhat la bang dona plus tai chuan hei hian hei han kan divide ta ula x le x in kan sel de nga 9 la bang dona ni chuan ta hi ve thung hian minus aninga 2 le 18 divide thei tu lian ber chu 2 ne chu van common a 2 kan langa x chu kan la ve to lo tan om ve lo wangin ti chuan 2 in hei kan divide a 1 a chuka x la banga minus into minus plus aninga 2 in 18 hi 2 9 jar 18 ta chuan bracket chung in ang le che ta in ang che tang hian x plus 9 kan la a bracket pawna mi heta mi x kan la a helai mi minus 2 kan la le a hei hi answer lo ni le ta ni chuan to bera number 4 x square minus x minus 42 ni a ta hian minus oma puntira 42 chuak tur paya ta hian un oma ngai tur ani a puntira 42 chuak tur paya 1 chuak tur kan ngai tuang chumini chuan paya 1 chuak tur chu number in dot angai ta number in dot a consecutive numbers a 42 chuak thei na chu pasari vai rup ani pasari into paruk 7 6 are 42 ani nga 7 minus 6 chu 1 ani ve thung don ta chuwang chuan heti nga zongkul vak lo khan 7 le 6 kha kan hmang hal thei ti da ni chu ti chuan x square minus ta hian 7 minus 6 kan tinga 42 bracket kan open lenga 7 into x chu 7x minus into plus chu minus into minus chu plus 6 le x multiply chuan 6x minus 42 kal le ta bracket kan common kan la le dona ta hian number common om lowa x ro chu om ve ve x common kan langa x in he kan divide chuan x pakhat la chuak ang x he kan divide de chuan 7 che bang to plus emete pahnih sem thei tu chu 6 lo ni ta parukin he vai khat x la banga minus plus into minus ka minus en dona parukin he hi avai sari chuan bracket chung nang le che ta bracket chung inang te a tang hian pakhat jok kan la chunga bracket pawna mi kan la lian ti hian helai x plus 6 kan ti hi helai mi le lai plus 6 kan la don ti na ni kha answer lo ni le ta ni